si bai leve kule tun tum kan video a chuan Vande Bharat Express ticket book dan kan zir dona atop tlengin ilo thlir ve don nia ama saberin IRCTC application kan lutang okay kan metanga chuan login akan metang train akan kalang book ticket akan kal leang chuan kan chon tan na tur kan thlangang Samastipur chuan kan suk na tur kha Danapur Patna chuan tarik kan thlangang October ni som ni pasari sang ni som ni panga chuan Sars train akan kalang chuan executive car ticket kan book dona chu bangin EC akan lutang chuan passenger detail akan kalang passenger hming ka siap sa oma achung bera ka hminga oma katikang preference batcha tukverabul ka dua window side kaklikang chuan meal preference a ves kan thlangang chuanin dan kan hmetang chuan review journey details akan lutang chuan captcha kan taipang chuan proceed to pay akan kalang yes akan hmetanga chuan paisa kan pek na tur kan thlanganga keichon phone pay in ka pedona chu bangin phone pay ka thlangang chuan proceed to pay akan kal leang ti zongkha Vande Bharat Express train ticket book dan chu ania in lo hlok pui nge ka bei sei engponi se inom dan chu Krista chanchin thanin in moi phot ro se chuti chuan nang mani ron kan cheu ma ila in hne na omlo ma ila thlarau hmun khata ding hetin dilru hmun khata chanchin tharin na thuta na bei thlangin do tu te engkonga ma hlau lovin in omti in chanchin ka hre theiang Krista awanga ama in rin chau ni lovin ama awanga in tur po phal ani sia